Bahzar thlirtute chibai ule. Serchhip IOC venga V and Sons dawr neitute chu an dawr atanga rawng an hralh leituin a hawnna lama rawng puakin a hawngtu mit leh lam a tihchhiat avangin cheng nuaih li leh sing thum an chawi dawn. Hemi chungchangah hian Serchhip District Commission Consumers Court chuan Tunkar thawh leh ni khan thuremna tichhuakin rawng zuartute hi cheng nuaih li leh sing thum chawi turin an ti ta a ni. Thu dan danin nikum November ninga khan Consumers Court tia hriat thin Serchhip District Commission-ah H Lalremruati New Serchhip Venglai chuan Consumer Complaint a theh lut a. He complaint atanga lan dan chuan Pu H Lalhmingthanga Kum 70 mi chuan V and Sons IOC veng Serchhip atanga an rawng bur lei Burger 200 ml bur chu a hawnna lamah rawng chu rawn puakin a mit lehlam a phuah a, a mit hian khua a hmu thei ta lo va. He mi vang hian Consumer Court ah hian thubuai hi theh lutin Burger Paints agent V and Sons te chu court kaltlangin An inenkawlna senso cheng nuaih thum leh zangna dawmna cheng nuaih hnih, a vaiin cheng nuaih nga chawi turin an phut a. He thubuai hi Commission chuan thutlinga ngaiin Consumer Court Case Number 11 of 2021 ziah luh a ni ta a ni. He thubuai chungchang ngaihtuahna kal zelah Video Conferencing kal tlangin Court hearing hi neih thin a ni a. Thubuai theih luttu leh dawr neitute chu insawifiahna hun pek an nih bakah doctor te thurawn leh inenkawlna chungchang te ngaihchana hun pek a nih hnuah H Lalhmingthanga mit chu zaiin awmzia a neih loh tur thu leh a del hlen a rinawm thu doctor te chuan an sawi a. Hemi hnu hian thubuai theih luttute leh dawr neitute hi sawi tur an neih te sawina hun pek leh niin hemi hnu hian February ni khat sanghnih 22 thawh leh ni khan court chuan thutlukna a siam ta a ni. Serchhip District Commission thutlukna ang chuan V and Sons IOC veng Serchhip te hian vanduaina tawktu Pu H Lalhmingthanga hnenah Damdawia inenkawlna senso atan cheng sing nga leh Serchhip leh Aizawl inkar zinna senso atan cheng sing khat an peng a. H Lalhmingthanga hi a mit del vanga a sum lak luh tur a hloh tak chhawmdawlna atan cheng nuaih hnih leh sing nga, rilru hah leh tawrh man cheng sing hnih bakah a mit del tak avanga a nun hlimna leh a damchhung hun tha a hloh avanga zangna dawmna atan cheng nuaih khat A vaiin cheng singli leh sang thum pe turin a ti ta a ni. Pawisa chawi turte hian an sum chawi tur hi court thutlukna tihchhuah ni atanga chhiara ni 60 chhungin an pe tur a ni a. An pe lo anih chuan an sum chawi tur hi kum khata 18% in a pung ang. Union Budget 2022 ah Sports Budget a pung. India ram Finance Minister Nirmala Sitharaman chuan Parliament ah Budget 2022 a pharh ta a. He a budget pharh ah hian infiamna lam atana hman tur pawisa a pung nasa hle. Budget tharah hian India ram infiam mite hmasawnna atana hman turin cheng vaibel chhe 362 leh point paruk bial dah a ni a. Hei hi kum 2022, 23 pawisa kum chhunga hman tur a ni. Nikum sports budget aiin hei hi vaibel chhe 305 point pariat laiin a tam zawk a ni. India infiam mite chu Tokyo Olympics ah khan an che tha thawkhat a, chuvangin infiamna lamah pawh pawisa tam zawk dah a, hmasawnna nasa zawk hmuh tumin sorkar chuan tan a la a ngaih a ni a. Nikum khan Sports Budget ah hian cheng vaibel chi 2596 point pakhat pali dah a ni a, a hnuah vaibel chi 2757 point bial pahnih ah tihsan leh a ni. Tokyo Olympics ah khan India chuan medal pasarih a la ve a, heng zingah hian India in a lak ngai loh track and field ah Neeraj Chopra chuan gold medal a lak pawh a tel a nih kha. Kuminah hian Birmingham Commonwealth Games leh Hangzhou Asian Games te neih a ni dawn a, India hian medal tam thei ang ber lak a tum dawn a, hemi atan hian sorkar chuan sum pawh budget ah a dah hnem deuh niin a lang. Sorkar laipui flagship programme Khelo India ah pawh kumin chhunga hman atan cheng vaibel chhe 974 dah a ni a, nikum khan vaibel chhe 657 point pasarih pakhat dah a ni a. Kumina a punna hi cheng vaibelchhe 360 point pahnih pakua lai a ni. Infiam mite tih phur nan leh tanpui nan pawisa an hman thin. Award atana senso turin cheng vaibelchhe 357 dah a ni a. Hei pawh hi nikuma vaibelchhe 257 dah aiin vaibelchhe za zetin a pung a ni. Sports Authority of India, SAI budget pawh kum hmasa aia vaibelchhe sarih point pali pakhat a pungin kumin chhunga hman turin vaibelchhe 653 dah a ni a. SAI hi India ram infiam mite hnena training pe a, hmanrua te leh vah velna te buaipuitu a ni. Hetih lai hian National Sports Development Fund pawh kum hmasa aiin vaibelchhe kuain tihtlem a ni thung a. Kumina hman tur hi vaibelchhe 16 a ni. Hetih lai hian National Service Scheme-ah chuan kum hmasa a vaibelchhe 65 kha kuminah hian vaibelchhe 283 point panga bial dah a ni a, cheng vaibelchhe 108 point panga bialin a pung thung a. National Sports Federations te tana sum dah chu kum hmasa a dah pangngai vaibelchhe 280 a la ni zel a ni. Infiam mite hnena lawmman, cash incentive, atana sum dah chu tlema sang hretin vaibelchhe 55 dah a ni a. National Sports Development Fund erawh chu kum hmasa aiin tihtlem a ni a. Nikum khan NSDF atan hian vaibelchhe 25 dah a ni a, kuminah hian vaibelchhe 60 dah a ni thung. Sports budget pumpui thlirin a punna hi a lungawi thlak thawkhat a. Bjp kaihhruai sorkar laipui hian India infiam miten hma an sawn theihna tur a ngaihtuah tha hle nia ngaih a ni. Lockdown chhungin certificate 45 a nei. Kerala state mi Safi Vikraman chuan Covid 19 hripui leng vanga lockdown chhung khan Khawvela University hrang hrangah online hmangin certificate 45 a nei hman tih a sawi. Vikraman hian ram 16a University hrang hrang atangin heng course te hi lockdown chhung khan a zir zo vek hman niin a sawi a. Thiruvananthapuram khawpuia cheng niin heng certificate nei tur hian nitin darkar 20 chhung lehkha a zir thin tih a sawi. Vikraman chuan, Lockdown lai pawn chhuah theih loh lai kha ka theih tawp atangkaiin ka hmang a ni, a ti a. Certificate course hrang hrang te hi a tirah chuan a rin aiin a har a. Mahse a han zir chhoh zel takah chuan a ti thei mai zel tih sawiin, hetiang course zir zo tur hi chuan lehkha thiam ve tak nih a ngai a, mi zawng zawng tih theih a ni lo, a ti a. Ka vanneia heng course te hi a thlawnin ka zir thei hlauh bawk a. Ni lo se chuan sum harsatna avangin ka zir vek thei lovang, a ti bawk.